Khawnvar inleng thlirtute chibai kan buk a che u. Tunah tun tumah hian khawnvar in inleng duhawm tak mai Rev. Arthanmawia kan nei leh hlauh mai a. Ani hi kan BCM Pastor neih that ber ber te zinga mi kha a ni a. Dikna duh mi, mi huaisen leh rawngbawlna ngaina tak mi kha a ni a. Tichuan Pastor a nih hma hianin missionary te pawn hmun hrang hrangah rawngbawlin hun a lo hmang tawh a, rawngbawlna ngaina mi tak a ni a. Tichuan March ni 30, 2024 khan Super Nation pension in a lo chawl ta a. Tun tumah hian a rawngbawlna chanchin hrang hrang te kha ngaithla a thlir ho kan tum dawn a. Thlirtuten hlawkna in chan ngei kan beisei a, kan program te a bul tanga tawp thleng a min lo thlir sak tur khan kan han sawm hmasa cheu a ni. Aw Pu Mawite chibai kan buk a che. Aw aw chibai le. A tichuan kan hun hmasa lamah hian kan lo tih thin dan khan chhungkaw member eng zat nge in nih tih te kha min han hrilh hmasa la tawh. Aw aw chhungkaw member panga kan e a, Serkawn atangin ni khat khan Zotlanga kan chho ta a ni. Umm umm a lo awm lutuk e. Tichuanin hei rawngbawlna lamah hianin i tui hle ni tiin ka lo hria a, Pastor in i hma te pawh missionary te pawhin i lo kalin ka hria a, i testimony hi hriat a chak awm ka ti a, i pian thar chhoh dan a kha maw min han hrilh theih chuan. Nia, kei hi piang thar har tak mai ka ni a, Salvation Camping ah hian vawi engemaw zat ka lut a, ka piang thar thei tlat lo a ni. A chhan chu ka thu zawhna hi councillor te leh speaker te ngei pawh hian min chhang thei tlat lo a, chu chu ka buaina a nia. Chu ka buaina tak mai chu Pathian hi a awm a nih chuan Evi leh Adama te kha an siam hmasa ber ta a. Evi leh Adama te kha an siam a, Eden huanah khan an dah ta a. Khatah khan Setana rul khan a thlem ta a. Tichuan Pathianin huan lai tak a thing rah, a chhia leh a tha hriatna thing rah kha in ei tur a ni lo tiang kha an ei tak avang khan sualah khan an lo tlu ta a. Chutah chuan ka ngaihtuahnaah chuan Pathian hi hmangaihtu Pathian a nih chuan engvangin nge Setana kha a tihhlum mai lo? Engati nge Eden huan kha a ventir mai lo Setana lut thei lo khan tia kha ka buaina a ni a. Tichuan Kha Evi leh Adama te khan i Setana thu an lo awi zawk tak vang khan Pathian an chhiak an tawng a, a fapa Isua Krista kha min pe ta a. Kha mi kha lo ventir se chu i Eden huan khan lo ventir chuan Setana kha lut thei lo ang a, a fapa pawh pek kan tan khan a ngai dawn lo va, tin a ring te kha chatuan nunna ah vanram an kal dawn a, a ring lo te kha chatuan meidil ah khan an kal dawn a, thiam loh chang tur ah khan ni a. I chuvang chuan Pathian khan engvangin nge kha Eden huan kha a ven tir lo? Tam tak hremhmun a kal tir kha a pawi ti lo em ni? Ti laiah kha ka ngaihdan kha a ni a, chu chu ka zawk thin a, min chhang thei tlat lo mai a ni. Tichuan kei hi nun lamah hian ka uluk vak lo a, tleirawl tir te atang hian ka uluk vak lo a, tikhan zu te kan han in ve a, pumna te kha kan nei chho tan a, tum khat kha Ka pumna na zawng hi chu ka chhung te ka hrilh ngai lo a, tum khat kha ka thi mai ang a tih tur khan ka pum kha a na ta a, chutah chuan Bible te kha ka han chhiar ve a, chuta Bible kan chhiar ah chuan Korinthon hnihna bung a chang 14 thu kha ka zuk hmu ta a, 14 leh 15 thu ah khan Krista hmangaihna chuan min tir lui a ni. Heti hian kan ngaihtuah a, mi zawng zawng thi aiin mi pakhat a thi a, chuvangin mi zawng zawng chuan an thi a ni. Tin, a nungte chuan mahni tan an nun tawh lo va, an thih aia thiah tho leh tan chuan an nun tawh zawkna turin a ni. Mi zawng zawng thih ai a thih ni tiah kha ka han chhiar ta a. Chutah chuan Hebrai bung 11 kha ka chhiar leh a, chang 36 atanga 38 te, tin chang 32 atang te khan ka chhiar tan a. Jephtha thu te, Samsona te, Samuela chanchin te a sawi duat duat a, heng zawng zawng hi sawi tawh ni la a, min daih lovang. Tin, a tawp lamah khan lung a denin an awm a, kawlbun te, tan ina khung te an ni a, i khan daih a sah lumin an awm a, beram bun leh gel un sin in an vak vak a, tih a kha ka chhiar thla zeh a. Tichuan, khawvel hi awmna tlak an ngai lo tih kha ka chhiar thla leh ta a. Korin thawmhnihna bungah chang 14 leh Hebrai bung 11 thu hi ka phian tarhna chu a ni ta a. Chuta ka rilru a awmah chuan Pathian hian mihring zalenna hi rahbeh sak a duh lo. Chuvang chuan kei khan Pathian remruat ah khan ka tel loh avang khan engati nge ti tur ka lo ni lo. Kan zalenna kha min rahbeh sak lo va, kan duh chuan Pathian thu kan awi thei a, kan awi lo thei bawk a. Evi leh Adama pawh khan an awi thei, an awi lo thei a ni. Chu chu Pathianin a kan zalenna min rahbeh sak lo a, thiang taka hmang thei tura min tihna kha ka hmu chhuak ta a. Tichuan Lal Isua Krista kha ka lo nei ve ta a ni. Tichuan rawngbâwl turin ka rilruah chuan inpek duhna ka nei a, keimah ang thova thlarau bo mahse Pathian si lo kha tam tak an awm ang tih ka ring a, thei dan gan khan khawchhungah te kan thiante ho te ka han hrilh ve a, tiang chuan rawngbawlna lam kha ka rilruah khan a awm bet ta nghal a ni. A ropui a ngaihnawm hle mai Pathian i tawn dana te pawh kha a ngaihnawm ka ti a, kan la ngaithla chho zel turah te pawh ngai ta ila, chumi hma chuan i lehkha zir chin a hi hriat a chak awm ka ti a, kha kha. Ka ni mai a, tichuan 89 ah BD zirin ka kal a, i Reverend Hrang Ena kha GS a nih lai kha a ni a, tichuan Khua penga Burma mi nen khan kan exam a, Serampur entrance kha tiang chuan chumi hma chuan sawi ta ila 88 ah khan Borofield kha BCM khan a hawng thar ta a, chu a hawn thar ah chuan evangelist turin ka interview ve a, lak kha ka ni ve a, tichuan Rev. B Thangchina kha Field Director tura lak kha a ni a. Tichuan kha kha sawi an ngaih deuh hlek na chhan a chu i Upa Hrangmawia Shillong nen Rev. B Thangchina nen khan Boro Field kha kan zuk survey ta a. Sangzukua 88 kum tir te a nia. Tichuan kan haw kha Rev. B Thangchina kha i AGS Mission lamah khan an thlang ta niin ka hria. Tichuan keimah khan kal kha a rem ta si lo a, Field Director tel lo khan. Tichuan Zehtet Middle School lamah khan i Upa F Lianchhinga khan ramchhung mission lamah khan ani kha School Inspector kha a ni a, awm thla ta mai che a ti a. Tichuan Zehtet Middle School ah khan din thar leh kha a ngai a. Chutih lai chuan I Pu Lianruaia, Upa Lianruaia, Zohnuaia khuan a la dam a, i tunah hian kan chanchin hretu a ni a. Ani kha evangelist in a awm a, kei kha headmaster tura lak ka ni a, tichuan Kawchaha a awm bawk a, a thi ta a, hman deuh lawk khan. Tin, Zothankhuma leh Lalrampari te khan awm bawk a, anni kha i primary school lamah an bung a, kei kha middle school lamah khan i ka awm a, quarter ka sa chawp a mau rap inin tin chu bakah chuan sikul tur kha fit 18 kha L-shape in keimah in ka sa a, khati laia kan in enkawlna kha sawi leh ta ila a mawl hle in ka hria a, cheng khat mah min pe lo a ni. Tikhan keimah in ka sa a, lunglei atangin tel kan phur thla a, chini kan phur thla a, tikhan thingpui thlum te kha an lo duh ve riau a, khulai zia te bu te khan hnatlang te ka koh tir ve a. Pu Handawla Evangelist a kan lak tak khami u kha VCP a nia, Pu Handawla hmang khan a u kha a hrilh la hei sikul kan nei si lova tiin hnatlang kha kan koh tir a ni. Tichuan sikul chu kan sa ve ta a. Tichuan headmaster ka ni a, amaherawhchu staff pakhat mah ka nei lo a. Khati laia zirlaia kha. Pawl li, pawl nga, pawl ruk an ni a. Tikhan pawl liah ka kal zo a, pawl ngah ka kal leh a, pawl rukah ka kal leh a. Lehlamah chuan a nuihzat thlak ang reng a, chhuti tu ka ni a, chhuti pe tu ka ni bawk a, a buaithlak khawp mai a ka tih lai kha. Chu chu missionary a i thawh Aw, missionary a ka thawh kha a ni a. Tichuan sangkhat zakua 89 tawp lamah khan Sirampur entrance kha ka bei ve leh ta a. Tichuan khua peng nen chuan kan awm ta a. Kei kha Pu Sangkhum a venglaiah khawn la dam in ka hria a. Pi Chhingte i hotel siam thin chumi pasal chuan min thlak a. Tin Reverend Zadi Rodingliana hi Eng nge ni vocational employment kan ti dawn nge khatiang khan kar hnih vel min pui khan a rawn awm bawk a tichuan ka che rem em a hmuh tlak kha ka ni lo a tiang chuan in enkawlna mumal si lo a ah BD zir ta ila pastoral ministry ah te lut ila dan lam te hi siam tha tur hian ah Assembly ah te hian member kan nih ve chuan ka kan ang ve thei mai thei a. Hetiang ringawt a sikul sak pawh a cheng khat mah min pe lo a, sak chu a then chu an pe mai thei bawk a ka tih lai khan kei kha chu min pe lo a. Ka thlangah khan hmun tharah Rev. R. Lalthangliana tuna bazar bial a awm pension ve ta hi a awm bawk a, khatiang khan BD zir tur khan thu ka ti tluk a, entrance chu kan ti a, ka zir ve leh ta a. Tichuan 1993 ah ka chhuak a, pastoral ministry lam kha ka zawm ve leh ta a. Serchhip ah ka awm nasa ber a, nge Serchhip Chhimbung tlang Tuichawng Buarpui Hauruang South Vanlaiphai Hrangchalkawn Zotlang in headquarter ah min la ta a Kohhran Bank editor in. Tichuan Kohhran Bank editor in kum thum ka awm hnuah 2022 khan Serkawn Pastor bial ah khan ka awm ve leh ta a. Tichuan tunah in pension in ka chhuak a. Thil pakhat ka sawi hmai thei miah lo chu Reverend B Thangchina kha a ni a. Ani kha thlarau lamah min kaihruaitu a ni. A ka piangthar kha a hma kohhran kha ka belh vak lo avang khan Bible ka duh zawng ka hmu mai thei lo te Hla ka hre lo lutuk te kha min buaipui a, e a mak an thlak em mai. Jubilee Bible Sikul ah thla thum tal kal ve leh se la, hetiang ringawt chuan rawng a bawl thei lo vang a ti a. Thla thum kha Jubilee Bible School ah khan min kal tir leh a, kha kha min hmangaihtu tak avang khan a Ka han kal ve a ti a, tlem chuan ka khaw deuh ta a ni. Aw, chu chu rawngbawlna bul kan tanna chu a ni ve ta a. Aw, a ngaihnawm hle mai. I pastor nih chhoh dan te pawh ngaihnawm ka ti a. Tichuanin eng nge khawvel lampang ngaihtuah tak pawh khanin eng nge sorkar lamah te pawh hna tha tak nei kha i ni thin niin ka lo hria a. Chungah chuan eng nge pastor hna kher, hemi Pathian rawngbâwl hna kher i rawn thlan chhohna chhan te pawh hi hriat a chak awm ka ti. Aw, aw, ni e. Hna hi ka neih hmasak ber chu interview lo khan a ni a. I Pu HC Thanhranga khan excise ah khan i lut duh em min ti a. Duh e ka ti a, lut tur khan min ti a. Mahse ka chhungte khan an phal ta lo a. Zui in tan tawh sia PU ka nih lai a ni a. I thi thuai ang min ti a. Chuvang chuan ka lut ta lo a. Thil kha a lo awlsam em em mai a. Chuan chumi hnuah chuan forest an rei lo te ka awm a. Tin Leite Mill School ah khan head khan recognize a nih tawh hnuah khan i ka awm ve a. Chumi ka bansan leh ta a. Tichuan helam rawngbawlna lam kha ka hawi ve leh ta a ni. Aw, a nih chu. A nih leh i Pathian thu zir chhung khanin nge a zirna ang ngawr ngawrah te a hau tak ve em? A mimal ang te pawhin harsatna i tawk ve em khami Pathian thu i zir chhung khan tih te? Aw, a, ka tawk vak lo a, amaherawhchu ka pum kha tha vak lo kha kha ka buaipui viau mai a, a rukin mi hriat lem loh si khan kan entir kan entir ve a, kha kha ka buai ve deuh hlek a, a bakah chuan harsatna lutuk chu. Ka nei hran lem lo. Aw aw. In pastor nih tirh te chuanin hei tunah te pawh in han sawi ta bial hrang hrang i lo enkawl tawh te pawh i sawi a. Chungah chuan hei tunlaiah te chuanin lirthei te a lo awm tawh a, kal pawh loh tak tak hi awm vak tawh lo a ni, lirthei hian kan kal zung zung ve deuh tawh a. Ih in hun lai in nih chhoh tirh te chuanin ke a han kal lawp lawp han ngaihchang te pawh kha awmin ka ring a maw. Khalai a in experience tlem te a kha min han hrilh lan theih chuan. Chhimbung tlangah khan ka han awm ve a, i ke a kal vek khal a ni a, hrui te zawl khu KM 35 vel niin ka hria. Khatah khan in 12 an awm a, ram ngawpui karah khan a ni a, chu chu Presbyterian lam kha an lo dawr ruh tih kha ka hre mai lo va, Kohhran din tur khan an tia, An la han sawm a, mahse an peih loh a ni. Kan kohhran kha mi rawn sawm ve leh ta a, kei kha chhimbung tlang ka kawm lai kha a nia. Tichuan kan zuk din a, in 11 an nia. Tunah a then chuan la dam a, khatih lai mi Zirsang Liana te pawh an la dam a. Tunah chuan ZA chu khaw lian tak a ni ta a. Chutih lai chuan Upa Khenhniara kha min kalpui thin a, Upa Thangkhum nen khan. A chho a, zingah hian haw leh lam tur hi chu zing dar hnih atanga dar thum inkar vel an kan chhuak ta a. Tichuan Chhimbung tlang kha kan pan ve thei hram thin a. Kel hir khan kan kal a, tin Emkawnpui khu a chhuk chho ve khawp bawk a. I Kohhranin harsatna a tawh vang khan 94 kan san kum khan vawi 13 ka kal a, ka chau a, ka dam tha hmel mang lo a ni. Kha kha i kan hawi chu a dam tha mang lo hian ka haw a tiang khan lehlamah chuan a hlimawmna a awm a, lehlamah chuan a hahthlak a. Tin, Diltlang Pastor bial hnuaiah khan kan awm a ni. Pro Pastor khan ka awm a, Bungtlangah khan. Khawmawiah Kohhran buai hi a tam ve a, an hming sawi lan chi a ni lo a, tunah chuan buai em em mai a thin a. Ke khan Bungtlang atanga Diltlang kha kem 24 a ni a, Diltlang atanga Khawmawi kha 17 nge pariat ka chiang chiah lo tiang vel chu a ni a. Tikhan kan pan par par ve zel a, tiang chuan ke hlirin kan kal ka tih lai kha chuan. Chuan Buarpui ah khan lehlamah chuan ke hlir a kal a ni a, tunah chuan Sertlangpui saw mel 15 vel a ngaih ni a. Chuan Sertlangpui kha Buarpui bialah la bet a, Dengsur te South Khawlek New Khawlek khang velah kha i Buarpui biala bet vek kha a ni a, ke vek a kal kha a ni a. I Dengsur saw a sawt ka tah sawn mel kua vel a ni a. Tunah chuan bial pathum an pawt then zo ta a, nia khatiang kha a ni a. Tin, Hetah hauruang kan awm khan Thangte ah sawn kan kohhran kha kan va din ve a, UPC hlir an awm a, member 17 khan nia a hla ve reuh khawp mai a, lui dungah kan kal bawk a, lui dungah kan kal a, tichuan ram palei lengah kan chho a, Tichuan kawngpui pawhna tur awm velah khan kan pawh leh ta a. Tum khat erawh chu ka tan chhawl nasa a, Pu Chhawntea thi ta a hau ruang Evangelist a Cross sipai team a inti nge ni kha le, khatiang kha a ni a, speaker a ni a, chu chu chatuan ram kha a lo pan tawh a. Chumi nena kan kal tum chuan ka tan chhawl a, ka saidik la kha chhuak bawk sia, ka chau khawp mai a. Tin, He lama bus a kal lai kha ania, bus a kal tum kha chuan i pheikhawk pangngai kan han bun ve a, bus ah chuan Luangmual atang khan Hunter boot kan bun a, tikhan a pheikhawk pangngai chu a bun chi tawh lo a, tunah chuan kawngkhua ziah vek tawh a, i a buaithlakna chu hetah Thangte, Thangpui atangin Thangte kha va ni leh ta a, hetah Runtung lam a hranin kal a ngai a, Pachang lam a hranin kal a ngai a, i Vaisam lam a hranin kal a ngai a, Thangpui leh Thangte kha a hranin kal a ngai bawk a. Tichuan a hran vek kha ngaih avang khan kan buai a, tin Pathian ram thil pek pekna chungchangah khan harsatna kan nei a ni. A chhan chu Vaisam leh Chithar Thangpui Thangte inhau rual a rawn pe tur chuan a hranpa kal a har lutuk. Lunglawnah dahna kan siam ta a. An ni lo awm mumal thei thin si lo a, tin lehkha ah kha correspondent ho ah kha kan siam a. Khang khan harsatna min siam nasa a. Tichuan bial hranah tunah chuan hei an lo pawt then ta a, Vaisam bial a lo awm ta a. Kha kha Reverend Singu Hnehma kha coordinator a nih lai khan i Pu Hnem vawi khat tal Vaisama khawn chu kal ve la, a pawimawh leh pawimawh loh chu i hre mai ang. Ka sawi hian a sawi fiah thiam lo ka tia. Tichuan a zu kal a, a then ta a ni. Aw. A ngaihnawm hle mai. Hmun hrang hrangin awm tawhna te pawh a hun lai te kha chuan hahthlakin lang mah sela tun hnuah erawh chuan ngaihawm te pawh khan ni ve leh vek thei tawh a tawrh a. Tichuan in han sawi a hei hrisel lo mi ve tak i ni ten ka lo hria a, chung ang rawngbawlna hrang hrang hmun hrang hrang insan kual te pawh a ngai ang a. Pathian hnathawh ropui tak tak nangmah I hmuh chang te pawh a awm fo in ka ring a ni. Chungah chuan a zawng zawng chu sawisel a ni lo vang a, tun thlenga i nuna i la hriat ve reng. Hei hi chu Pathian hnathawh dik tak a ni, i han tih ve vawng vawng ang chi te maw min han hrilh hriat tur i neih chuan. Aw, ni e. Ha, lehlamah chuan i khang kha a awm thei ve nual ang a. Hrangchal kawna kan awm khan kan ti phawt ang a, Mai mai a, Hrangchal kawna kan awm khan tuna zawl nei inti awm te hi Presbyterian khan an ruh a ni. Chu chu a chang rei ang reng sia a, March thla nge bawr vel khan in ka hre ta a, 2013 ah khan kan chhuk a, 2014 chho bawr vel ni mai thei. Tah khan kan kohhran upa te leh kan kohhran member engemaw zat khan rawi ve khan duh a, harsatna kha a awm tlat mai a. Chuan kei khan ka rem ti si lo va, a thenkhat kha chuan min ngaihdanah chuan Saul-a kan bialah lo awm a, ramhuai a kawchhungah lut a, a lut i hre si lo te pawh kha min ti a ni. A hreawm khawp mai, rei tak kha ka tuar a ni. Tin, Khami awmtea rawngbawlna kha mak deuh mai chu i enge ni Pathian chu a niin ka hre lo a ni. Pathian hnathawh niin ka hre lo a ni. Tikhan a naupang si ang mai khan Polytechnic zirlai te khan a awm a. Tikhan an tawng tha thei lo a, a pa a nu an tia tikhan i kan quarter ah te khan a sawm dawn dawn khan chaw kan rawn ei ang an tia. A pa in a phal lo an ti leh mai mai a, tikhan rawn ei leh thin lo a. Khatiang velah khan i lehlamah chuan tum khat chu Presbyterian upa khan Ngaw rawh Pu Mawite in kohhranah hian lo ruai ve te a ti a, engati nge ka ti a, bial khawmpui kan nei dawn a, chu chu a buaithlak tlat a, Khami kan nei chhung hian lo ruai ula kan ruai leh ang a ti a. Ngaw rawh a chutiang a tha nih te chuanin ruai lo lo mai ula speaker ah ka ti a, a rem si lo alawm a ti si a. Chumi hnuah chuan vawikhat kha ruai tur khan mi rawn ti leh a, eng nge ti nge ka ti a, hei hmun dang atanga mi rawn tlawh tur an awm tlat mai a ti a, hemi mi rawn tlawh chhung hi chuan lo ruai ta ula a ti a. Chumi tum chuan ka chhang mawi lo em aw ka hre lo a, Isua hi chu kan inṭawm a, Kohhran hi chu kan inṭawm lo. Chuvang chuan a that chuan ruai mai ula, keini min rawn nawr kha chu a fuh lo ang ka ti a. Tichuan a thawk nasa khawp a, kha thlarau khan mak deuh maiin a thawk a ni. Sunday tukah hei Hrangchal kawn an la awm vek a, an lo ngaithla ang a, an hre ve vek ang. Sunday tukah thu kal sawi tur kha Kan sawi dawn tan tir chiah kha a then in khuang an vua a, a then an che bawk tikhan a ti ngaihna ka hre lo. E khai hetiang reng reng chuan ka mualpho dawn ka ti a, engpawh ni sela i tawngtai ho vang u ka ti a. Chutah chuan subject pahnih chiah kan dil ang. Pakhatna chuan he hnathawh hi I Pathian hnathawh a nih chuan tun ai nasa hian alh rawh se, Pathian hnathawh a nih loh chuan reh vek rawh se tiin kan dil ang ka ti a, kan tawngtai rual ta a, a reh ta vek mai a, khami taksa chetna nei ho kha an chhuak ta vek a, thu kha ka sawi theih ta a, Pathian hnathawh liau liau kha kha mak tak a ni ka mualpho teuh ni kha kha tunah khatiang khan min ti buai reng se chu Pathian in thawk lo se ka mualpho ang amah erawh chu Pathian in hna thawk a tiang tha takin kan sawi thei ta a tin chu lo leh ah chuan Chhimbung tlang kan awm lai khan midwife kha damdawi inah a han duty kha. Ramhuaiin a man kan ti dawn nge? Tiang khan a buai ta tlat mai a. In pakhatah hian in lian pui mai khan luh a, chutah chuan hei a buai tlat mai an ti a, mi rawn ko a. Kei khan upa tlang neih la la, tunah chuan chatuan reuh a pan ta a. Kha kha ka hruai ve a ni. A rawn ding hluai mai a, amah kha lian vak lo kha a ni a. A au ta nih chu an au ta ruai ruai mai a. Pu Tlanga khan engati nge tia mihring ka ei dawn a tia. E kei pawh kha ka tim sung sung a ni. Ka tum loh lutuk khan thil kha a zui a. Mihring ka ei dawn tih kher kha chu ka tim sawk a ni. Chuan e khai an dik lo tawp mai ka tia. Bible kha ka keng thla sa a. Tikhan ka in ring lawk vek a. Isuan ramhuai a hnawh chhuah te kha Pathian thil tih theihna chak zia kha ka sawi ta a. Tichuan tawngtaina te ka nei a, a reh ve ta mai a. Pathian khawngaihna a ni. A tlema tlema kan mual pho lo zauh a. Amaherawh chu zan dangah khan a rawn awm leh thin a kha Setana kan ti dawn nge kha kha a rawn awm thin a, a rawn koh ve thin a. Kan buaipui ang reng khawp a, Pathian khawngaihna kha kan dawng khawp bawk mai. Nia. A ropuiin a ngaihnawm hle mai Pathianin a hruaina che ropui hun takah Pathianin. Chuan Thil pakhat buaithlak deuh ka chan ka sawi leh ang. Buarpui ka awm khan mitthi tur hriat theihna hi ka nei a, ka mang ang a ni. A chhan chu an hming pawh an sawi tam mai ila, i Pirinpui fapa Sangtea kum 12 lek hi a nia, damlo damdawiin a awm kha ka tlo a, a thi dawn tih kha hriatna ka nei tlat mai a, amah chu la harh vek chutah chuan. E khai thi dawn si a, Rinpui hi hrilh ngawt a chi si lo a, van mang an thlak em ve aw ka ti a, a thi ta a ni, ka vui ta a. Chumi hnuah chuan Laisawrah ABC kan nei dawn a, kan neih dawn lai chuan a tukah khan Pu Rema medical a thawk a, engtinge an an ko chhiatna kha Pu Rem hnapa an ti mai thin a, chumi fa chu i ka han tawngtai kha a thi dawn tih kha hriatna kha ka neih leh ta tlat mai a, ka mang ang khawp mai. Kei Laisaral ABC a kal anga hria tichuan ah Pathian hnenah khan ka dil ta a, Lalpa hei hi i hnathawh nge Satan a hnathawh tih ka hre lo. Thi tur ka hria a, tihdam theihna ka nei si lo va, awmzia awm lo. Hei chu Satan a nih pawn nangmah nih pawn eng pawh ni sela min tih reh sak la ka duh hle mai. Khawngaih takin ka ti a, ka nei zui ta lo va. Kha kha thil mak tak a ni. Aw. A ropui hle mai Pathian in a hruaina che tawh. Tichuanin a nih leh Pastor lamah khan kan han lut leh lawk ang a. Hei tunlaiah Pastor naupang te te Pathian rawngbawl tura inpe mi tam tak lak sen loh BCM te pawhin kan lo nei chho ve ta reng mai a ni a. Heng angah hianin eng nge i hmuh dan hrim hrim hemi Pastor kan lak kawng angah te pawh hian ni ta se la maw? Eng emaw han sawi lan duh i nem kha mi kawngah khan. Aw nie, hei tunlaia Pastor lak Na kawngah hian han ti ve ngial ta ila, lehlamah chuan tuai te te fel tak tak an nia. I zirna lamah pawh hian an veng vah ang reng riau a tunlai mi ho hi. Tin, an fel tlangpui a, zuk leh hmuam ah te pawh hian an fihlim a, an fak awm hlein ka hria. Tunlaiah an lak tuai thar te te ho hi maw an fak awm hle a ni. Tin, incheina hian an decent An tunlai em em mai ni. Tunlai hun mil zel khan thil khan ti thei a, an fakawm hlein ka hria a. Tin, keini pastor lai kha chuan lirthei kha kan beisei pha lo a. Tunlaiah chuan Pathian khawngaihna in hlawh te a lo zia awm ve ta a. An pro pastor lai hian an nei a nei hian tam zawk an ni awm ang ngawk a tia. Chu chu an dinhmun kha a ni a. Pro pastor nih atang khan lirthei an tlan par par mai an van ei ang reng khawp mai a. Tin, hei committee ni khuah hian keini han luh ve kha chuan kum sawm vel kan thawm hma chuan kan ding ngam vak lo. Mahse tunlai chuan an fel riau a, an ding zung zung mai a. Lehlamah chuan an fak awm a, thil an hre chak kan ti dawn nge? Lehlamah chuan an ding hma kan ti dawn nge an fel ang reng riau a. Tin, ai upa zahna kawngah erawh chuan inzir tur chu an nei ve tho in ka hria. Pro pastor nih lai pawha kan dara mi rawn kuah a, khai dama min ti mai mai te pawhin awm ve thluah a. Chuvang chuan ai upa zahna kawngah hian zir tur chu. an nei em aw ka ti a. Tin, a tam zawk hi an biak hian ding chat chunga min bia hi an awm vak lo. Kalpa min bia hi an tam mai. Keini kha chu kan ding chat a, kan ai upa te kan biak dawn khan i mumal fel tak khan kan be thin a. Tunlai mite hi an ngaihsam nge nia an fel nge nia kalpa hian an chhang liam ve deuh mai mai a. Tin, chu bakah chuan keini keimah chuan han ti ta ila, bial a ka awm hian ka invenna em em a chu administration ka khawih thei lo ang tih ka hlau a, mi in chaw ei min sawm hian vawikhat bak ka ingaih lo, in pakhat a. Tunlai mi ho in khata chaw han ei han ei mai te pawh hi an pawi ti lo a, lehlamah sawm an nuam a, a hahdam phian pawn a rinawm a. Administration khawi kawng erawh chuan ka tan a hnawk thei ka ti avang khan mi inah khan chaw ka ei vak lo a. Tin, kan hlawh a la tlem lai pawh khan ti mai mai ta ila hi a tam hi chu kum rei vak a ni lo a. Kohhran upa leh rawngbawltute pawisa puk hi ka tum ngai lo. E ka puk pawh hian kohhran member tu emaw ka ngam tlak em em te hi puk ka duh zawk a. A chhan chu administration kan khawih avangin inven ngai ka ti a, ka ti ang khan. Tin, hei tunlai chhuak thar ho hi han ti ta ila Rawngbawl tura lut theuh kan nia. Zirlai hian an tui zawk em aw te ka ti a. A lehlamah chuan higher education kan ti eng eng ni deputation an kal thei det det tawh chuan an ti ve mai zel a. A rawngbawlna aia a zirna a hun thenkhat chu a hmang ta awm ang aw tih tur te pawh kha nakinah chuan kan la awm thei mai awm ang aw ka ti a. Tiangah khan lehlamah hian zirna an tui te pawh hi a lawmawm viau rual khan lehlamah rawngbawlna lam kha a tlem thei deuh ta dawn em aw tih te kha ngaihtuah thei a. Tin, confidence hi an nei tha ka ti a, a lawmawm ka ti a. Lehlamah chuan chutih rual chuan miin anmahniah confidence an nei em tih lam erawh hi chu an ngaihtuah lo em aw tih hi ka rilruah chuan a awm a ni. Confidence hi chu an nei tha tlangpui. Tia an han luh tirh pawh hian an lam mai thei a, heng te pawh hi kan tluk lo hle a hriatna ka nei. Kei lam te hi hreh chi hi ka nia, ah tunlai kan pastor te hi ah an fel riau a hriatna ka nei a. Tin, chuti rual a ka rilru awm a chu BCM pumpui tan a tha ngem? Enge khami kawng lamah khan i an kal em aw hi ka ti a, personal prestige te pawh hi lehlamah chuan a tam thei ang em aw tih te hi ka rilru a awm tunlaiah hian. A BCM pumpui tan nghet taka dina eng hi nge siam that ngai e kha lamah khan tun aia nasa hian ngaihtuahna hian seng thei ta sela tha hlein ka hria a. Tin, electronic media kan tih phone khawih lam pawh hi computer leh phone hian khawih peih viau a, heng te pawh hi an fel ta a. Lehlamah chuan ah assembly khawmpui meuh lai pawha lo nghet mawlh mawlh te pawh hi an han awm chho ve zel a, an hming chu an tarlang ta lem lo ila an awm ve nawk mai a khatiangah kha khatiangah khan keini lam ai hi chuan tunlai chuan changkang ta deuh bawk a, khawih tur ropui hi an nei ve ta nual a khatiang khan an van neihna pawh awm reng aw tih te kha kan sawi duh a ni. Khawvel changkan nei in min chiah hneh chho bawk a tiraw amaherawh chu thiam tak tak tha tak tak rawngbawl tur tha tak tak a Pathian in min pe chho zel ang tih te pawh kha ring bawk ta ila. Tichuanin eni leh Kohhran leh politics i hmuh dan hi ah Ka han hre ve chak hrim hrim a, hei tunlaiah chuan politics hi chuan min chiah hneh ve tawh em em mai ni. Chungah chuan hei Kohhran huang chhung angah te pawh a thenah chuan luh chilh tawk te pawh awm loh theih loh kha a ni ve a, tin a pastor chin thleng te pawh i ni ve chho ta se la maw? Khami i hmuh dan hrim hrim a kha hriat a chak awm a min hrilh theih chuan. Aw. Nie, hemi politics chungchang hi han ti ta ila, pakhatna chuan Kohhran ka hmuh danah kha sawi hmasa ta ila. Kohhran hi chu thlarau lam thil a ni a, ti ta ila, kha Kohhrana ka chu Isua'n a thisena a lei a din van lam thil ngaihtuahtute, chatuan thil ral thei lo ngaihtuahtute kha a ni Kohhran kha chu. Kohhran hnapui ber kha chu thlarau bo chhandam a ni. Chu chu a bul ber Lal Isua thuawi a ni. Tin, chu bakah chuan Kohhranah chuan miin thlarau lam thil pek an hmuh ah kha an hmang chhuak ta a ni. Tin, Kohhranah chuan a laipui berah khan i thuneihna a ni lo va, Isua a kha dah tur a ni. Chu a danglam ta daih a ni. Kohhranah chuan chanvo te kha kan insem ta diat diat a, kha kha voluntary khan kan thawk ta a, i kan thil pek dan te kha kan hmang chhuak ta. A then zirtirtu ah, a then thuril ah, a then helaiah rorel khawlah te chi hrang hrang han kan awm ta a, kan thil pek danah kha Kohhranah chuan inngaihtlawmna khan do a rel a, inngaihtlawm apiang kha chawimawiin an awm dawn ta a ni Kohhranah chuan. Chu chu Kohhranah chuan a ni ta a ni. Amaherawh chu tute emaw ta bik a ni emaw tih kha awl tak a ni a, Kohhran chu kan za vai a ta kha a ni ta a ni. Tu emaw ta bik a ni lo. Intineitu fal bik an awm thei lo Kohhranah chuan. Kan ta vek a ni. Tiang kha kan hriat kha pawimawh ka ti a. Politics erawh hi chu mihringte hmasawn zelna tur atana beitu a nih ve rual khan van lam thil ngaihtuah lo, lei lam thil ngaihtuahtu a ni. Aw, chu chu ka hriat dan a ni. Chu chu Harold Dwight Laswell-a Laswell-a kha February ni 13 1902 khan lo piang a, December ni 18 1978 ah khan a boral a. American political scientist and communication theorist a ni a. He pa lehkha ziak hi a ropui ka ti a, politics a hrilhfiahna ah khan heti hian a ti a, Who gets what, when and how tih kha a hrilhfiahna a ni. Political scientist ina khatianga a hrilhfiahna kha let chhuak dawn ta ila, tu emaw in khawi hmunah emaw eng hunah emaw pawh hlawkna a hmuh theihna tur atana a deihna hi politics a ni tih kha keina ka leh chhuah dan a ni. Chu chu politics kha a ni ta a ni. Tin, analysis of power and munipulation by ruling tih kha a ziak bawk a, khatah pawh khan Thuneihna hmang tura a theihtawp chhuahna ang khan a ziak a ni. Chu chu Kohhran nen chuan a inang ta lo a nih chu. Khatah khan dinhmun tha, inchuhna hmun, hmanna hmun a ni politics chu. A functional group a nihna kha dinhmun tha, inchuhna hmun kha a ni. A inthlan tawh lah hian chiang reng. Hei chu maw chu ka harh ha kan hre mai a. Kohhranah chuan Kei hi thlan tlak ka ni lo, ting lo chung pawhin min thlang ve a tih kha a ni a. Politics ah chuan kei hi ka ting ber, in tana tha tur ka hria a, ka ngaihtuah sak thei cheu a, ka ti thei dawn bawk a, min thlang ro tihna kha a ni. Kohhran leh politics chu a dan chu a dang daih a ni. Chu chu mahni inzuar lo a kohhran ah chuan thawhna kha a ni ta a ni. Mi in kohna hi a ni mai thei. MLA emaw VC emaw eng emaw politics ah khan kohna hi a ni mai thei ka hriatpui lo. Amaherawh chu thlarau lamah chuan politics a tui tak ho hi thlarau lama chak tak hi ka la hmu lo kei chuan. Van lam thil ngaihtuah lutuk hi an vang deuh phar a ni. Politics ah chuan maw chu chu ka hmuh dan a ni a. Chuvang chuan Kohhrana active service a ni lai te tan chuan tuna lut lai te tan phei chuan active part lak hi chu a fuh loin ka hria. Tin, kei hi ka lo pension ve ta a, kei pawh hian kha lamah chuan lak ka tum lem lo. Tin, Pathian tana serhsan Kan ni, keini chu maw serhsan kha kan ni a, thil serh sang khawihtu kan ni a. I chuvang chuan politics a va luh khan i a fuh ang em aw Pathian hi a zahawm dawn em ai a ti kha min kotu kha kan han san Ti ta ila thenkhat chuan san lo an ti mai thei a, khalai kha sawi thiam a har riau a, kei chuan i e a zahthlak a awm ang e aw ti ah kha ka rilru a awm dan deuh chu a ni. Thlir dan kha a dang ve lo thei lo a tura mihring kan thuhmun thei lo bawk a, amaherawhchu chu Pathianin chhia leh tha hriatna min pe theuh a, khami hmang khanin keimahni leh Pathian tana kan inkar tha ber thei tur ang khanin hun kha hmang thiam ta ila tha berin ka ring a, tichuanin A nih leh kan hun tawh lo kha kan hnaih chho dawn anga chumi hma kan han zawh leh duh te chu hei kan BCM kalphungah pawh hianin hmasawnna tur tam tak kan nei te pawh hian ka ring a ni. Mihring hi chu hmasawn zel tur hi kan ni hrim hrim a, chuvang hemi tuna kan BCM kal dan phungah a ni emaw a kohhran thleng te pawh i ni ta se la maw enge kan kal dan kawng a tun ai hianin hma kan sawn theihna tur hian tih ang zawk hian kal ta ila fuang a han tih ang tur chi te pawh maw i neiin ka ring a, chung ang te pawh chu han sawi ta la tiraw. Nge, sawi tur hi a tam khawp a, Assembly a kal thin chuan upa ho hian min hre ve chuan ka ring lawm a. I BCM a kan kalphung, kan tradition te leh kan thurin, kan doctrine te hi a tha ka ti a. I kan thurin a tha ka ti em em a chu mimal chhandamna, personal salvation hi a ni. Kohhran thenkhat hi chuan common salvation an hmang a ni. A pumpui chhandam niin rinna an nei. A, an kohhran hming chu sawi ta lo hlawm mai la maw? A ti ang kha a ni a. Keini chuan mimal in a ring tur a ni, Isua a mimal thil a ni. Pathian nen mimal takin inleichin an nei tur a ni kan tih te hi a tha em a him a ni. A Pathian thu a biblical lutukin ka hria a ni. Tin, Lal Isua'n Mathai bung 28 ah Kal ula hnam tina mi zirtirah te siam ula, Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingah chuan baptis ula, thu ka pek zawng zawng cheu pawm turin zirtir rawh a tih te hi keini hian kan practice a ni. Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingin kan baptis a ni. Heng te hi a tha a ni. Tin, chanchin tha hril hi number one ah kan dah a, a tha em em bawk a ni. Chu bakah chuan tha ka tih chu rorelna ah hian vote hmanga thil kan ti tlu thin hi a tha ka ti BCM hi khang kha tha ka tih deuh deuh na kha a ni a. Amaherawh chu lehlamah chuan tha ti loh na te pawh heng hi chu ti danglam ila a tha awm ang emaw han tih te pawh ka nei a. Tunah hian pakhatna ah chuan assembly rorel palai hi kan tam ta lutuk. A fim lo in ka hria ni kan tam lutuk hian a agenda an sawi a agenda hre mang lo a khawi lam ang e enge an tih tak khawi lam ang e ka phar dawn ti ta mai mai tawk te hian a awm a chuvang chuan tunah hian i kohhran member bialah zanga pakhat assembly palai tur kan tih hi sangkhatah pakhat palai tur emaw ti ta ila a ziaawm deuh awm ang e aw tlem chuan tunah hian kan kal dik ang a tih a kha ka rilruah chuan a awm deuh a hei hi a helai lo thirtu te pawh khan ngaihtuahna seng se sangkhat em em an tih loh pawhin zariat tala i palai pakhat intir thei ni se tih hi ka duh khawp mai tin chutih rual chuan I hemi thu tih tluk, vote a thu tih tluk ah hian khami kan chhang chhiatna tak avang khan thil hi kan thlak tam lutuk hi a hahthlak ka ti a. Hming te pawh hi kan thlak zing khawp a, entir atan Zoram Baptist Mission, ZBM, han tih thin ah kha Mission and Evangelism kan tia. Mission tin kan thlak leh a, kan ui te pawh hi a hming thlak thlak hi a hre lo thuai ang, ko ngei a min ko tih pawh a hre lo ang. Tunah pawh kan bel dawn chauh kan thlak zel a, khatiang kha kan kalphung hi vote a tih thluk a nih rual khan a lehlamah vote bawkin kan ti thlu leh chu a nia, engemaw hlekah khan kan thlak kan thlak mai a, a fuh lo ka ti a. Tin, administrative hi kan constitution ah khan kan hmu a, phek sawmkua leh pakuana khan member thlan ngai lo te kha BCM puipa, ES leh AO te kha an ni a, thlan ngai kha paruk an ni a, pakhat minister panga ah kha upa atangin thlan tur kha an ni a. Committee member hi an tlem ve khawp mai a, hetah hian lehlamah chuan Khami committee ah pawh khan khatianga tlem te kha department lal tak anga an lanna kha a awm ta a. Hei chu nakin zelah chuan a tha ber ang em aw tih hi Assembly leh Assembly Executive Committee hian rel tur hi kan nei tlem ta riau mai a. Committee te khan An lo ti tlu teuh tawh thin sia, helai tak hi chu lehlamah chuan a siam danglam ni se a tha ngem aw tih te chu rilruah chuan a awm a. Tin, Planning Commission te pawh kha lehlamah chuan a Assembly na hna a hriat a kha Planning Pay Commission te pawh khan an hriat ve rawk rawk chang kha a awm a, khatiang chi te pawh kha a fel ber em aw tih te kha rilruah chuan a awm a. Tin, chuvangah chuan kan Assembly-ah hian thil ngaihtuah rei kawngah hian kan taima tawk lo rorel member te hi ka ti a, hei insiam that kan ngai ka ti i khawp mai a. Thil ngaihtuah rei kawngah hian tin lehlamah chuan thuneitu lampang pawh hian. Planning Commission emaw Constitution emaw kan ngaihtuah hian i ni khat pumpui emaw ni hnih em a thei lo pawhin ni khat pumpui te hi chu pe se la, darkar hnih khatah in pass tir tum hi chu thil hi a fel mawh a ni. A chhan chu thil pawimawh tak tak siam leh dawna constitution a awm tawh siam danglam thei si lo kha a ni a, hengte pawh hi rilruah chuan a awm a, tin nomination committee te pawh hi rilruah chuan a awm a, lehlamah chuan Elected post te, selected post te kan nei a, elected post te hi chu an hlu em em mai a, lehlamah chuan mahse selected post nena a inan lai pawh hi a awm tho mai a, lehlamah chuan verbal nomination kan tih ang lek lek te pawh hian ih a kal a nih chuan nomination nomi nomination committee ah hian maw ih a fuh tawk lo thei a, chuvang chuan Secret ballot a nih chuan secret ballot vek a tih ni sela, oral emaw khatiang ang khan tih loh ni sela chu a tha viau awm ang aw tih te hi chu ka rilru ah a awm a. A khami chin kha a him chin deuh kha a ni a, a kil kel a han sawi kha chu a tul lem pawn ka hre lo a. Tin, A siam tha theitu tur awm te hi committee member ah hian i inruat te pawh hian tha ka tia. Tute hi nge Kohhran i tana i tha tur ni ang tih ah kha i kan zawn zau deuh zel a hi chu a tha. Committee member chhung atang ringawt a inzawn pawh hi i thil fel lo kha awm ve thei a. Chanvo leh dinhmun kan inruat dawn hian hawi zau deuh te chu a tha khawp mai tih te pawh kha ka rilruah chuan a awm a ni. Awle, a lo awm lutuk e, hei hmasawn zel tur kan ni a, chuan engkimah khan chungangah chuan han insiam thatna lai tur te, khang te pawh kha thlir tur te pawhin kan lo hrethiam zel turah khan ngai ta ila. Tichuan kan zawhna tawp ber tak takna atan hei Kohhran bing enkawla kha in han sawi lang ta a, ih chutah chuanin enge Kohhran mipui te hianin hemi i chan chanchinbu bik anga te pawh hi maw literature lamah hian kan hlut tawkin i hria em tih te a kha tawi fel deuh min chhan theih chuan. Aw, nge chanchinbu enkawl hi a buaithlak khawp mai a, lehlamah chuan i kan hlut tawk lova hriatna ka nei a, tin article ziaktu tur hi an vang thei a, mahni ziah ringawt kha a rin thei si lo a, mi hrang hrang ziah kha lak khawm a ngai si a, hemi hian min tibuai khawp mai. Chuvang chuan Tuna kan pastor pui tang lai mek te pawh hi literature lamah hian tui sel a tha ka ti. He lamah hian hma kan sawn a ngai ni. Tin, Mizo tawng ziak dik leh dik loh kawngah pawhin hma kan sawn a ngai khawp mai. Grammar lamah hian han zirsahna vanga thiam vak theih phei chu a ni miah lo a. Hetiang literature lamah hian i theitawp kan chhuah chu a tul awm mang e aw, hmasawn kan tum a tul awm mang e aw ka ti a. Khami karah khan Zeh tel ka duh chu kan evangelist te hi zeh tel ka duh a, thuhril pawh hi a ngai pet pet lo deuh hian hma sawn tur zawng hian inzir zau peih ve deuh sela, hriam tum ve deuh sela tih te pawh hi ka rilruah chuan a awm. A hmana sawi ngai reng sawi chuan min an ning thuai, chuvang chuan kan in update ve zel hi a ngai ka ti a, tiangah chuan hei Kohhran Bank kan enkawlna kawngah pawh khan lehlamah chuan A, mitthi, upa thi suhna te pawh kha kan han ti a, kan duh leh lo a tiang khan i thenkhat chuan chip chiar lutuk khan an rawn ziak a, mi pakhat chanchin thui lutuk ziak khan mihring tam kha chhuah thei si lo a, kan han ti danglam leh a. A, mi pahnih awmna chuan ngaihdan pahnih a awm a, pathum awmna chuan pathum a awm tiang deuh kha a ni a, lehlamah chuan a enkawltu nih pawh hi i a harsatna chin a awm a, tin lehlamah chuan chhuah tlak mang loh rawn submit ve hian tam khawp mai a, i khatiangah khan kan fimkhur a pawimawh hlein ka hria a, tum khat chu kan upa pawimawh tak mai pakhat hian Kohhran bank enkawl lai khan i a rawn chuah a, Presbyterian nena kan thawhlawm kha a rawn khaikhin chiam mai a. I hei chu ka chhuah sak dawn lo che ka ti a. A chhan chu member kan in tam leh salamah mihring an tam vang mai mai ni. Chuvang chuan hetiang comparison awm thei hi chu ka duh lo ka ti a. A kha kha chu min lo paih sak rawh ti a ka chhuah ta a. Tin han sawi leh ta ila tum khat kha i lunglawn hian zing tawngtai hi a bul tumtu ni ah khan an in ngai a, i tunhma khan kha mi kha kan lo vawng nghet tawh a, khaw pakhat khan lunglawn aiin kan hma a, chuvang chuan article ka rawn ziak a. Kha i chhuah tlat lo mai a ti a. E, in hmat te chuan hmanah khan rawn tih tawh tur a nia, lunglawn a history lamah kan dah hma tawh a, tun hnua kan kohhran leh kan kohhran inkal zawnga thu chhuah hi chu i tha ka ti lo, ka chhuah dawn lo ka ti a, a lungawi vak lo a ni. Khatianga article him leh him lo te pawh kha kan hriat a tha a, i editor te kan nih chuan BCM tan a him em? Tih te pawh kha kan ngaihtuah tha a. Tin, kan upa pakhat khan Genesis ah Evi leh Adam te chungchang kha a rawn ziak a, ka chhuah duh lo bawk a. A chhan chu, E, ka chhuah chuan i a buaithlak ang ka ti a. Zahmawh rawng kai lek lek khan a rawn bei a, khatiang te pawh kha a ni a. Chuvang chuan editor nihna kawngah hian Ngaihtuahna kan hman BCM pumpui tana tha em tih hi ngaihtuahna hmang kha kan ni a, kan thiante tuna Rev. Doctor Abel Sangliana pawh hi a fel riauin ka hria a, a tiang kawngah khan a tan lakna tur kha a nih phei chuan a dap thiam riauin ka ring a. Tin, media lamah hian Kohhran beng ka enkawl lai khan dan kha kan han draft ve a, editorial board khan kei khan ka draft ve a, media ah duh duh BCM chungchang i zalen kan nih rual khan chhuah theih a ni lo tih ang chi chi hrang hrang ah kha tunlai khawvel ah fimkhur a ngai tawh a tih te kha kan han siam ve nawk nawk a. Kohhran peng enkawlna kawngah hian a lehlamah chuan article ziaktu tur te pawh hi i taimak kan chhuah deuh chu angai. Chu chu kan zavai emaw phurhna a ni, tu emaw mawhphurhna a ni lo tih hi i editor tan chuan editorial ziak leh a chhunga mi proofreading neih kha a ni mai a, editing kha a ni a. I article ziak erawh chuan kan zavai mawhphurhna a ni. BCM pumpui mawhphurhna a nih tih hi kan hriat a ngai hlein ka hria. Pathian hi a tha hle mai ka tia kan chungah hian ka ngaihtuah thin a, kan zin kawng hi a bum bo khawp a. Mihring kan lo pian chhuah hian nu pum chhungah a ni a, nu pum chhung atangin khawvel eng kan lo rap a, tichuan hmun hrang hrangah kan insawn a, harsatna hrang hrang te kan tawk a, kei phei chu Hei vawi nga lai mai kha unconscious khan ka awm a, helai mipuiin a min hriat ka chu ka covid leh ka irhfiak kha ni mai a, pension thlengin Pathianin min hruai a, Pathian hi kan chungah kan chhungkaw chungah leh keimah mimal chungah a tha hle mai a, Pathian chungah lawmthu kan sawi a, tin BCM chungah hian lawmthu kan sawi a, BCM hian hetiang hian rawngbawlna tur min lo siam sak ve a, Pathian khawngaihna in pension thleng kan lo thawk thei a, BCM chungah lawmthu kan sawi a, tin vawiinah hian hei khawnvar inleng in hun min han siam sak hi a lawmawm hlein ka hria a, sawi duh kha tam tak a awm, sawi a Eng eng emaw kan insiam thatna tur hi vei hi ka ngah ve a, amaherawhchu hun kha chu tam mahse helaiah hun bik siam a nia avang khan kan hun bik kha lo ral ta mai ka ni a, inchungah lawmthu ka sawi tak meuh bawk a ni tia kha kan sawi theih chu ni sela ka lawm e. Awle, khati zawng kha tun tum atana khawnvar inleng kan thlir hauh theih chu a ni a, thirtute in zavai chungah lawmthu kan sawi e.